Awle Mister Sailo YT channel thiltute in vangin chi bei vek ule. Ka channel hi min subscribe sak a min like sak a min share sak turin ka sawm cheu a. Notification bell kha min theihnghilh sak lo ula lo hmet zel ula ka video thar te in hmuh zel theih nan. Tun tumah chuan a fanu kum tling lo hnam dang laka inzawr luih tir thin tu court in kum 12 tang turin a hrem thu chungchang ka rawn sawi dawn a. A hmasain a inziak ang hian chhiar nawk nawk mai ang aw. Zalen, August ni ruk 2026, vawiinah khan Kolasib Fast Track Court Judge R Vanlalvena chuan pawisa leh zu duh vanga a fanu hnam dang truck driver leh railway kawng hna thawk hnena inzawr luih tirtu chu kum 12 jail tang turin a hrem tih a ni a. Zalen thudawn danin August ninga 2024 ah khan Kawnpui nu pakhatin Kawnpui Police Station-ah FIR a theh lut a. FIR theh luttuin a sawi danin a tunu kum tling lo chu amah hringtu nu ngeiin January 2023 leh July 2024 inkarah khan pawisa leh zu duh vangin a inzawrh lui tir thin niin a sawi a ni. Kawnpui Police chuan an chhui nghal a, he thila mawhphurtu ber nia hriat Lalbiak Engi kum 42 mi Kawnpui khua leh Indra Bahadur Bhandari Chhetri kum 80 Kawnpui kutbul ram thlam vela che ta thin chu an man nghal a. Naupang kum tling lo nu hian pawisa leh zu a duh avangin a fanu chu hnam dang truck driver leh railway kawng hna tawk hna thawktute hnenah cheng zanga leh zu in tur hlawh turin tum eng emaw zat a inzawrh lui tir thin tih hriat a ni. Thubuai hi Kolasib Fast Track Court chuan rel nghalin thuhretu mi pasarih thu zawhfiah an ni a, thuhretu witness te zingah hian hmeichhe tleirawl ngei pawh hi thu zawhfiah a nih bakah finfiahna hrang hrang, doctor report, FIR thehluttu thusawi, thubuai chhuitu police officer leh amah puibawmtute puibawmtute thusawi chu Kolasib Fast Track Court Judge R Vanlalvena'n ngun taka a ngaihthlak hnuah a fanu inzawrh lui tirtu hi thiam loh a chantir a ni. BNS Section 96 hnuaiah kum nga chhung lung intang tura tih a ni a, BNS Section 98 hnuaiah kum nga dang zel tang tura tih a nih bakah kum tling lo hnena zu a inluih tir thin avangin JJ Act hmangin kum hnih chhung zel tang turin a ti bawk a. Hremna hi a mal te tea chhiar turin chhiar tur niin a tan hun chhung tur chu kum 12 a ni. Court chuan cheng singkhat sanga chawi turin a ti bawk a, a sum chawi tur hi a pe duh lo emaw, a nei lo emaw a nih chuan thlaruk dang a tan belh a ngai dawn a ni. He thubuaia inhnamhnawia puh Indra Bahadur Bhandari Chhetri chu February ni thum, 2025 ah khan a thih avangin a thubuai tih tawp a ni. Tichuan he thuah hian tlem han sawi bel ve lawk ka duh chu a rapthlak a ti hle mai a, mahni fate mahni ril a rah ngei Kum pawh la tling lo, kum tling lo pawh ni teh, eh kum lo tling pawh ni teh meuh se han inzawrh tir chu a inzawrh tir duh ta nu hi a rapthlak ka ti tak zet a, ih dam chhunga lung in tang tlak ah kei chuan ka ngai a, amaherawh chu ni e an ih dan in ro a rel a, dan in chuti zat chu tlang tang rawh se a tih ang khan a tang dawn a ni mai ta. Hmangaihna a nei lo hle niin ka hria chu chu kan sawi belh ve duh lawk a ni tichuan a tawp berah chuan kan Pathian thuin eh i chunga i ti a i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tih a nih kha hei hi tu pawhin i vawng thar leh theuh ang u tih kha kan sawi belh duh lawk a ni e.